ole tun tuma ve thung chuan Syrotech oinu ONT mizoina kan hriat thiam te dan tur chuan modem kan ti mai thina kha a Wifi Hming le password Thlak dan Wifi Hming le password Thlak dan kha kan ti ve le thung dona Syrotech ho po hian chi hrang hrang an siam awangin tuna kan ti bik tura a password le Wifi Hming kan Thlak bik tura chu hei hetiang chi he a mang tu chuan kan in hreve kang hei tiang chi khania kan in hreve kang chumo tiang chi kha ti chuan hei hi a password Thlak dan le a Wifi Hming Thlak dan kha tuna hian kan hril ve le don ani a mahse bera kan lo ti fo tong khan Chrome browser ai kala ti chuan 192.168.1.1 kha chule ta ke joi chut sa kha kanei awang khan ka chut sa hi ka ring le mai don ani ti chuan enter kaluta tikhen Syrotech ti kha aron reject ta ni helaya username an hian admin small vekin admin ania helaya hian syro at 43210 kha a password ania chuan ke chu heline ka da sa wangin ka copy le mai dona hei hi ani syro at 43210 s kha capital space engma omlawin hei hi a password ani tikhan ke chu ka copy le ta a hei ka copy hi ta hian a password an hian ka chulut don ani helai password an hian verification code tia hian helaya 1 cdrq hi ka chulu tanga 1 c d r q cdrq ka chuta a kalok ina ti chuan in khitia ronin zia khen boi lo turania khami in log in na tura kha a password kha nang manin in du dan dan khan in ti ve theya tuna chuan kei chuan tutorial ani wangin helai hi a b c 1 2 3 4 5 6 hi kan tianga chuan a confirm nan po a b c 1 2 3 4 5 6 a b c 1 2 3 4 5 6 in confirm na khi kanaya ka apply ta ti chuan kan lut thale don ani ta hi chuan admin small khan itamaya helaya kan password nei thara chu tuna kan ti zo che tak ang khan a b c 1 2 3 4 5 6 e alo ni ta ni verification code ta hian an hnoya in zia ka kha ani le tamaya tla hian 6k8 uc ain ziang ang hian kan type don nia 6k8 uc small line zia chon small capital line chon capital kitiang thlap khian ti angai ni ti chuan helaya login a hi kan click anga ti khan kan login ta ni ti chuan in a Wifi Hming le password kha kan thlak du kha ania oinu ONT dang kan tiang tho khan network a hian ilut ta ni ti chuan network ani luta WLAN ti hani kal le ta ni network hnuai hi WLAN ti om hi ti chuan hemi he oinu ONT hian password ken sa anei wangin chumi password ken sa chu kan endu chuan helama network ti hnuaya veilama WPS configuration ti om ta ni heian click ula hei helaya WPA true mix PSK ti velte 1 2 3 4 5 16 ziak hi hi automatica a password ken sa ania ti chuan mahse Wifi Hming le password kha kan thlak du ania wang khan helaya
WLAN an kan kal ni kha network attrain WLAN an kan luta heta hei hela hian SSID ti kan huta ni hela SSID ti hi SSID ti FTTH 5857 ti ain ziaka heta hian hi kan clear anga tikhan kan delete veka kan duang ang kha kan wifi ming tur kan duang ang kha tikhan kan wifi ming atana kan duang ang kha kan sulut le mayanga heta anhoya hian apply change ti kan mu hi apply change ti hian kan chukanga te chuan ka wifi ming chu KHJ hei hemi phei sei deuh hi hi ka wifi ming ani ta ni ti hian te chuan a password kha kan thlang ve do chuan veilam pang network ti hnuai hi anila apathum na WLAN security tiom hi WLAN security te kan lutanga tikhan kan luta ti chuan preset key ti omta ni anhoya hian apply change ti chung che hian helaya dot phe hi kan clear vekanga kan delete vekanga kan password do kha tikhan kan chhule anga khetia kan type zo khian anhoya apply change ti hi kan click lenga ti chuan kan zo tak wangin logout ti hi kan met le mai don ani kha zong khani se kan thathiam tlang le tura ka nga ye